drama in channa chuan nula pakhat churon langin oin hian koddo pakhat mutui lai chu alai harpop mai chu koddo pa chuan engthil nge I ti tin aron thinrim viau maya engthil nge kalaka tangin idu an ti chuan nula chuan apasal lema tang tura adu thu chu aron hril apar satangin poisa thanem tak aron phor chuak zuya engthil nge ngai tua kai chu chena tur nei lo kholai wak vai mai kani hitin koddo pa chuanin ati a ma se nula chuan angai pui mo hran lo poisa chula a adu anga ti mai tur chuan ati a in bol faya sut moi tak in bel masatorin ati poisa chu abula chuan the thlain kalsan mayan tuma homeless pa chuan I poisa te hi katlan bo pui don lo ti engtin ngei hriat an ti chuan dollar zathum dang I chan du le du lo ni mai tin in rem siam na chu adu donem atile koddo pa chuan engthil ti turin nge min du reng renga tia zot letin atla chapa ala hriat zel tur thu chu ashila chuti lai chuan a thenu pakhat chuan nula churon kavin an bosin aron zon mek thu chu ashila koddo pa chu an kalsan zui ta ane koddo pa chuan poisa chu en vungfungin angai na hriat lo mel hle he nula hi a ming chu meri ni in mangai na ti vel hi angai sakte chiam lo ai zon na chau boi pui du mi mishing ane an bo somna an vathlen chuan chupa chuan khongai om daya ka zong char chelom tin a bengal meri chuan a thian tenen anin kom thu chuan lo changa chupa chuan aip te atangin cricket super bowl kalna tur aron phor chuaka kalpui turin a som zui ma se meri chuan a thailo thu shilin doctor appointment nei thu chuanin alo nar chupa chu bai dong du chuang lovin tlaidariat vela I hmanem tin a zot le a meri chuan chuta po chuan huna nei lo thu chuanin a changa arul han chua vel chu a chak zia chu soin chuti mi padang han chua pui vel chu a thailo chhana soi chuak ta meri chuan pasal hula nei thu chu a soya chupa chu nui da hukin oilo ti hriat tak hian a hna chau boi pui thina chutiang pasal hual anai manarin lo thu chu a hril meri chuan do ta soilo thu chu soin pon lama lo nga mek thu a soi rol chuan kha koddo pa kha aron lut hlol mai a boss chuan vapana chiben vatum chuan meri chuan tlan khalin a ko thak korbana price tag len bel wa chu a boss na mu ma ngein koddo pa kis chuan lam chuan a pot thlazau a boss chu ron kal hnain meri chuan a pasal hual chu a tong tam vak lo thu chu a lo hril deuh zunga a ming chu jon ani thu soin kalna turanal nei wanga chua men du thu chu a soya naktu ka kanin modor ani tin a boss chu a hril an kalsan hnu chuan a boss chuan makti mel takin a en deuh vung mai an pani chuan ron lang lein jon chuan khoimo ka poisa tur chu tin a dil ngal chunga ngoi mak tur tin a thian nu Emily chu a kau zui Emily chuan kan thil ti chuan omzi a neim tin aron zot meri chuan lom thu hril pain zongbun hi a pe a chuti lai chuan jon chuan engvain nge hepa chunga hian hete iti mi thatak ani mel sia tin meri chu a zota meri chuan engtin nge I hriat irin angni lawang te in a chang a hna thona a bosani thu chu soin adu tlat maya ma se meri chuanin adu silova ati lungni lo chuan a hna le anun chu a chiat vek thei don thu chu a hrila nakin loka a hna ala kaisan tur thu chu hrilin a hlo poisa chula a chulai tanga aranga chuak ngal tur chuan jon chu a hril chuti lai chuan an hnunglama a boss chuan a lo ngai thlaru reng mai jon chuan poisa chula in kadin hule donia tin meri chu a kalsan zui sin chu in thlakin office chung chu aron langa tun kuma an company charity ball kai hroi tu tur an boss chuan a lo puang chuta chuan Emily ming chu halam rita dain midang ta chuan kut chuan lo beng dur mai chu vele meri chu ron ding hloin Emily chu na thiam lo le lak lo takani thu chu aron soi chuaka chu atong kam chuan Emily chu atina takzet thian kan ni lavem ni ti chu na zota heta hian na thok turin kalokal thian siam tur ni lavin tin meri chuan a chang ta dai mai an boss chuan anin hnial na churon ti topin thuthluk na siam vekani to thu chu a soya lom takapom tur tin an thut khom na chu ati top zui ani midangte an chuan hnu chuan
เมริจวนอันบอสจุทิลสวยปุยตัวในทูจูอาศิละเล่นชัวปุยอาสมนะนารวางจุติอาจงตีเอ็มนี่อันนี้ตีนเมริจวนอาจอดบอสจวนนิลเวคอมพานีชันหิมกระดูวังโจกันนี่อติจวนเมริจวนคอมพานีตานออร์แกไนเซอร์ทับเบอร์เฮติมินตีเฮียนอิชันหิมไทยริงเอ็มนี่อติบอสจวนกดโดยตีกวลงกับคอมพานีตีกวลมาอิจงเฮติตีฮิกันนี่ตีอินช่างเล็ดเมริจวนเองทิลเงยสวยกับชัดเทียมเหล่าตีจวนช่างบอสจวนกันเอ็นตีรังจะตีไปอินโฟนจวนวิดีโอฮีเพลย์จุยจุดตาจวนกดโดจวนจุงอาเจดันจงขาคาเมราอินลักเวกันแล้วเนี่ยจูเวเลรังตะกะเมลันดันอินคลากงาลินทุพาจูบอสละกะจวนจอยงาลจุกะจูมินีจุงทิลเข่งเล่ริลรัวทิลอมเตปโออาเชียโตโลทูจูสอยเวลจุดตีไลจวนบอสทินริมตีเชียตะเขียนอรอนดิงชัวกะต้นมาหมูชินดานอังเลวตะกะอันนี้นดิกตะกะหมูชัวดานซอยน์เต้นริลรุเชียเล่รำหวยบอลโลริลรูปูไม่เชียไม่นี่ทูจูอาศิลตาเสียไม่เมริจวนนิลเวมินบานไทยลวังกเสียมเฉลเวกังตีปาจวนบอสดาร์จูคอยสักะข้าป้าเจนตัวในเหล่าจอนข้ากะจงชัวกังจุงกะทิลตีอัตลักตักข้ากเสียมเฉลเวกังติจูลไม่จุดบอสจูรอนจงชัวกินนักตุกเขียนอินเวสเตอร์เตนมีติ้งกันในโดนะนิขัดหุ้นในตีนเมริจวนลมทัวศิละกัลสันจุยมันหมดตะกชัวกินข้ากดโดป้าจอนข้าอวจงงาลหมูไม่เล่าวังจวนอินชาวสันสเลข้าคงบอมจะจูอันเป็ดดาร์เวลทูลคงกดโดป้ายอมตีนเอาเดาเชียมาจุติไลจวนมาจอนจูอรุณดิ้งชัวคลลไม่นิมินลกขจวนอิปัสลหัวละมินชาลเสียตัวนักกดโดป้าตีนมิรุนเกาเลสีอิริลุยวัดลักรังเวอรุณติเวลเมริจวนนังมาวางินกะอิจุนนักจานพาตีนจอนจวนอวติเจียเวอโลติฟิมทูเวลจูจวนเมริจวติลมเหล่าตากษัตเลขคงบอมติจวนินอวมเวลอดูจัดปุยสางียตาเขาปุยชัวสันฮัลตูร์จวนินติอันเอ engkim din mun tur ama chuanin nga vek thu chu a hrila ma se jon chuan zon lo zotin engwangin nge inun zong zong in nga na na chu immo ma ti in meri chu alo zot dai mai meri chuan nang chen tur po nei lo enge ingai tu ve tin alo tham lo viau maya jon chuan nang ang mi hi tun ma kha chuan kaloni ve to thin sum chau ngai tu in tu te ma ka ngai pui mo ngai lawa ka hlimna tur chau ka ngai tu thina reilo te a kum kha chung lekin ka company chu atlu chhevek mai tuna engma nei lovin bel tur po nei lovin heti hian ka khosata ni ti in jon chuan a chan chin chu a hrila meri chuan tongkam khat po cha chhuwa ve main jon chuan thil tru lawa a hun mangral mai lawa ai zon na chuna zong zong in petur chuan tin atop nan thil pakhati sak turin meri chu ange na chu vele khopuya chhuwa san tur thu chu a hril meri chuan rem tin sin chu in thlak zui ei tur hi chen na tur nei lo te chu an lo pe a meri chuan chulai velo om chu hre omati melin aning to ti chu a mela chuan a hriat thei meri chuan min femim ni an ti chuan jon chuan heti hian chen na tur le ei tur nei lo te kan tran puya nuam iti lavem ni ati a hlok na tur lawa chuan a huna sen ngai lo thu chun lo chang jon chuan a tran pui wangin meri chu puisa pe a ma se alom vak lo englai po charity puisa chhun thin thu le monet painting po a hral za som chu chena tur nei lo ten an lo chan theinan tia a lei thin thu te chu a soi jon chuan chu an hasiam sak chu a tho pe lo chuan adu dan ang thlapa na chu zong mai turin a lo ti meri churon thin rim thutin hetlai mun bol lo taka hian ei tur ka sem ngai lowang atia chang an sem ta chu atit la vel chuti lai chuan chang lai atla chu midang ta chuan an ron chhar zui chuta jon chuan hetlai mun a chena tur nei lo te hian irap thlakin nun rongan tingo tang chatin meri chu a boss office a thopui tele kuddo te tak ngel po chuan enga man ngei to lo thu le tu manan za to lo thu ta chu a hril ta zek mai zomna thok chuak si lawa sum chawinga si chuan nun hlut nai nei lawang tin a hrila ni tena a hring nuna poimo lo nia ngai ta chu
ama pui bom tu thata kan lo ni jok thu chu hrilin poisa chu adu tok la turina ti a ama chuan avom dar vel John chuan kalsanin athu sei chuan Mary po chu a khoi ve tak zat poisa tla dar chu charin anuna thil ni tu ma nalama chu nge chuan minun rong le tu bangai natlawa siam ta jok ti ain sha chuaka ano pan lai tang toin asung tu na pakhat ni thin chu mi te za tak le mi za om tak ni chu ani thina ma se tu na zong alet ling thok ni in mi huat le tu ma za lo mi za om lo taka in chuat a jok ti ain sia a mela chuna in chir ve le ti a mu thai John chu va pan le in John chuan engma soidun pui tur anei to lo thu chu alo hril deuh maka ma se Mary chuan abung ro rem dan le athil ti vel dan chu adik lo thurun hrilin omzenei dewa na an tho angai tur thu chu oron hrila John chuan an hnuai thoa thu hnuai rol taka koddo chena tur ni lo te rong bol sakain pei to ti chu alo hrathiam Mary chuan aril ru thlak le ti a hriat chuan John chu alo lom hle na chu thok chho tranin Mary po chuan an hathar chu nuam ati viau mai chena tur nei lo te chu an thin lunga bei seina eng tu sak tumin athimang tok tokena fui ve thina chutia mi te tran puya buai takanun man chu Mary chuan nuam ati jok phian mai chu an hathar mi dang ta ta na hun man le rong bol sak vel chu nuam ati thu John bula chu lo soi vela John po chuan nuam ati tak zat ti a mela alan chhuat thu chu alo hril ve bok chuti lai chuan ngoi rengin office a boss kha aron lang thut mai Mary chuan hetai nge iron ti ve alo tin a boss chuan voinai tiang tho hi heta hian ka ti thina lom ti in alo changa Mary chuan makati mel hle chuti lai chuan a boss le John chu in chibain thian anlo ni reng mai chu thil chuan Mary chu ti hril hei zualin thian anlo ni reng chu oi thei mai lo John chuan kum tam tak anlo in mel hriat to thu chu asoya office a po chuan alo tho ve reng to thu chu soin Mary chu anui azok ma mak ati top theilavani a boss ne na chuan engkim do talo sei to zong zong John apasal hual ani ti alo phu chop te kha alo hrevek to ti a hriat phei chuan azak le nu no vela chuta in en wangin Mary chuan nak tu ka min ban mai ro ti in a boss chu a hril ta tol mai chutia ban mai chu a phu tok le ka ni thu chu soin poyati thu chu a soya chulai mun chu san mai an tum chuan a boss chuan charity bol tran pui ngai te ta na luan chuan an nei tur chung chang kha zotin Mary chuan an nei don chuan chulai mun a nge chuan chung chen na tur nei lo te ta na nei du thu chu a soya a boss chuan ngai dan chu tha alo ti thu soin alo pom pui thlap mai a na chuan engma choi om to don lova na kai sana tele na thokte ne na in el na ha thlak tak ta chuan atan om zi om to don lo ti a boss chuan a hrila assistant turatan John a nge kha a ko mo zui John po chu alo phur to viau mai a to bera chuan a boss chuan engthil nge kala ka tagin hi du ti in Mary chu azot Super Bowl kalpui turmin somna kha kaltlang pui turin ka du che ani ti in a changa chu vele hlim takin kwa dunin Mary chuan ti hian asuang tu azui sum tam tak hian mihring chu athlak danglam theilawa kan ma mo berani heklo mi kan mangai le kan kianga oma kan ma mo huna min thlop hlat thin tu te chu kan tan mi hlutak anlo ni jok ti hi heta hian drama chu atop zui ta ni